Sipaiten tharum nena thla khat dawn mipuite an bei hnuah mipuite chuan silai nen an bei let ve ta a. Mizote chenna hmunpui Tahan bawr velah vawiin khan sipai leh mipuite chu an inkap a. He thu buatsaih lai tlai darli thlengin silai puak thawm hriat tur a la awm ta zel. Boruak inmung tanna hi nimin piah lam atang khan a ni a. Tahan awmna Sagaing State-ah hian sipaite an che na viau a nih kha. Nimin piah lamah sipaite tharum thawhna avangin mipui lam chuan ngawih mai mai an tum tawh bik lo va. Nimin khan silai an lek chhuak ve ta rap mai ni. Nimin khan silai an lek chhuak ve ta rap mai ni. Silai neite hian mipui kawng zawh chu an veng a. Mipui pungkhawm zingah hian sipai enthlatu an inphum ve vangin mipuite dinhmun hi sipaite chuan an hre ve thei zel a. Chuti chung chuan sipaiten mipui an hnawt darh tur chu an sahimna ngaihtuahin ralthuam an che lek a. Nizan khan Tahan leh hmunlai inrina kawng chu dangpingin mipui leh sipaite an inep a. Boruak a sosang viau. Sipaite hian mipui tih thlabarna turin a vanvawr zawngin silai an hmet puak deuh reng a. Mahse silai nena lo tang thalaite chuan tawlh kir an tum bik lo va. Zankhuain boruak a ral muang lo hle. Pathian ni a rawn inher chhuak a, boruak hi a la dai chuang lo. Mipui lam hian sipaite hi kah hmasak kan tum lo va. Mahse inven a tul a ni erawh chuan kah an hreh lo thung a. Chawhma chhung an inep hnuah chawhnu lamah silai a puak ta a. Myanmar a Mizo khawpui zinga mi a chhal thin. Tahan chu indona mualah a chang a. Silai mu a leng nasa hle. Sipaite hian mipuiin silai an nei tih an hriat avangin an hnaih chilh ngam bik lo va. Rangoon leh Mandalay-a an chet nat ang kha chuan vawiin lamah an che ngam bik lo. Inralsaiin mipui leh sipaite hi an inkap deuh ber a ni. Khawlaiah mipui vak chhuak hmuh tur an awm lo va, silai puak ri erawh chu a chawl meuh lo thung a. Hriat theih chinah mipui lamah mi pakhat ta thi a, hmeichhia niin Halkha lam mi Tahana cheng nia thudawn a ni a. Mi panga velin hliam an tuar a, enkawl an ni. Sipai lamah pawh mi pali vel an hliam nia tarlan a ni bawk. Tun tum hi CDM lamin sipaite an kana hmasa ber a ni ta a. Mipui hian silai an kawl, ulhbun, airgun leh dangte an thawh chhuahpui a. Sipaite kah chu duh lo mah se, an sahimna ngaihtuah che an nih thu an sawi a ni. Tahan lam boruak hian hmun dang a kangkai dawn em tih chu hriat a ni lova. Mipuite na zawka an che nih chuan vawiin March ni 28 hi tual chhungin do chhuah tanna anga chhiar theih a ni awm e. Sagaing-ah hian sipai engzat ngen dah tih hriat a ni lova. Hetianga silai nena inepna a chhuah takah chuan Sipai lam hi an intirh luh bel angem tia thu chiang a awm thei lo bawk. An buaina hi a thukin a zual tulh tulh a, Tahan boruak hian mipuite a chhem a la nih chuan tun karah hian buaina lian zawk chhuak thei dinhmunah a ding mek niin a lang tel bawk a ni. Nimin inrinni kha tun buaina chuan sipaite chet nat ber tum a la ni a, mi za sawmnga chuangin nunna an chan a, Naupang pawh an zuah chuang lo. Kum nga tanga kum 15 mi ten nunna an chan a. State 14 zinga state sawmah tharum thawna a chhuak a ni. Sipaite chetna hian khawvel ram hrang hrangte sawisel a hlawh hle a. Khawthlang ram Defence Ministry te chuan Tatmadaw te hnenah hian lehkha thawnin Armed Forces Day-a ralthuam pawh nei lo mipui tam takin nunna an chan chu an dem thu an sawi a. Ram hrang hrang palaite pawhin sipaite chet dan hi an dem thu an au chhuahpui bawk a ni. Nunna chan hi tam hle mah se March ni 27 hi Revolutionary Day tiin mipuite chuan an puang a. Tahan lamah hmalakna hmasa chu a thleng ta ti ila a dik ber awm e. Nimin an chet hma khan sipai lam chuan a hmaa nunna chan te kha ngaihtuah ula, khatiang kha inchungah a thleng ve thei reng a nia tiin Nawrh huaihawttute an vo a. Mahse mipuite hi an vau zam chuang lo a nih hmel hle. Vawiinah thi te sun karah mipuite hi pungkhawmin kawng zawh turin an chhuakkhawm leh tho thung a. Nunna chan pawh an awm leh bawk. Mandalay-ah vawiin chawhnu dar khat velah khan chenna in eng emaw zat chu hal a ni a. Chhungkaw 70, mi 300 bawr velin an chenna in leh lo an chan a. Mawnwa atanga Tuangji thlengin silai hmeh puah thawm hriat tur a awm a. Mawnwan kahlum pakhat chu nurse niin hliam tuarte chhan him a tumna lamah sipai silai mu a tawng fu a. A thiante nun chhanna atan a martar tia sawi a ni. Thailand nena an inrina Kayin State lama sipai te leh Karen National Union te chu nimin khan an inkap hle bawk a. Zan lama sipai te hian indo thlawna a tir lut hial. Mi engzatin nge nunna chan tih chu hriat ni lo mah se, a lo berah sipai pariat an manin mi 10 an kap hlum a. Tuna an inkahna hi KNLA te chuan Myanmar dictator paih thlak tuma chetna a nih thu leh Mipuite an rik rapna chu KNLA te din chhan an thil tum kalh a ni a, mihring innghaisakna chu an en liam mai mai thei lo tih an sawi a. Nimin khan sipaiin thuneihna an lak luih hnua Tatmadaw te leh hnam sipaite inkah nasat ber tum chu an thlen tir ta a ni. Sipai inkhuarna hmun an lak hnuah hian nizan dariat velah khan sipaite chuan indo thlawhna chu Papun District-ah hian a tir lut a. KNU Brigade 5 te awmnaah mipui leh nu nau an awm em tih pawh ngaihtuah lovin khua te beiin an che zui a. Khua mite chu an sahimna atan tlan chhuakin nizan khan ramhnuaia riak tawk te pawh an awm a. Thi an awm ngei a, engzat nge nih tih erawh chu hriat chian theih a ni lo thung. Tun tum hi sipaiin indo thlawhna a tirh vawi hnihna niin hemi hma hian mittui tlakna hlo thlak turin Rangoon-ah a lo tir chhuak tawh bawk ka nih kha. KNU te hian Myanmar ram laili sipaite chet natna hmun atanga raltlan te chu an hum nghe nghe a. Tangrualin sipai kap ang u tiin hnam sipai dangte nen inthurualna chu nei lo mah se KIA tiamin mipui lam an tang a, mipui tan sipaite an do mek zel a ni. Sipaite chetna a bikin inrinnia pawisak nei miah lova an chetna kha UN Special Rapporteur Tom Andrews-a chuan en liam mai mai chi ni lo, UN Security Council-in hma a la thei lo a nih chuan International Emergency Summit-a ngaihtuah chi ni tiin UN-ah thu a thlen a. Sipaite chu an sum hnar chhut chah sak a, ralthuam an leina tur tih tawp sak a rawt a. Khawvel ram hrang hrangin kan dem tih an sawi a, hmalakna awm chuang lo leh sipaiin mipui an thah chiam chiamna hi a thlen chhung chuan Myanmar mipuiteah thusawi ringawt hian awmzia a nei lovin an beng a thlep zo tawh a ti a, mipuite rilru suk thlek a pho lang chiang hle awm e. Sipaite huai chhan hi China leh Russia vang a ni tih a lang chiang ta hle bawk a. UN-a seat nghet neiin an thlawpna chu pawisak nei lova an chet ngam chhan a ni a. Mipuite chuan Russia leh China hi hnawksak an ti hle. Anni bakah hian India, Pakistan, Bangladesh, Vietnam, Laos leh Thailand te chuan sipai ni pawimawhah hian palai an tir a, hei pawh hian sawisel a hlawh hle bawk a ni. A tlangkawmna atan sipai nun rawhna kara puithuna an lak urh sun zia hi sawi daih teh ang. Kawl ho hrim hrim hian puithuna hi an la urh sun a, sipai ho an zual kai. Tun thlengin IN te an la ching a ni. Rangoon atanga Nipiro-a khawpui an sawn tum khan hei hi a chiang hle. March ni 27 ah an sawn a, number 11 chu an van neihna tur a ni tiin IN na atangin an hria a. Khawpui sawn hna chu dar 11 ah tanin a ni chu November thla 11 na a ni a. Ministry 11 Sipai unit 11 leh truck 1100 te an lut hmasa a, March ni 27 ah an hawng chauh a ni. Number 11 hi an han at chilh mai mai khawp a, kum 2009 khan mi tang 9,200 an chhuah a, a belhkhawmin 11 a chhuah theih vang a nih bakah a letling zawng a chhiarin 2009 a chhuak thei a ni. Sipai hruaitute hian aien mai piah lamah hian black magic te, yadaya an tih te thlengin an ring a. Chet an lak dawn reng rengin aien en piah lamah kut ze en te an ching bawk a. Hei hi Buddhist puithiam hovin an puihna thin a ni ta nghe nghe awm e. Kum 2002 khan Niwin-a tute pali chu sawrkar paihthlak tuma puiin man an ni a. Heng mite hian voodoo naute lem, sipai hruaitu pali te lem chu an lo siam nia sawi a ni. An General nunrawng Niwin-a pawh khan number kua chu a van neihna a ngai a. An ram pawisa chu hei vang hian ti thiin a thar a lo siam phah tawh a. Aien hi mi chung thurelna chungchangah te thlengin an ruai thin bawk. Vanneihna atana tuna number 11 an hman chhan ber nia lang chu Buddhist sakhua vang a ni a, meialh 11 an tih mai atanga rawn chhuak a ni. Heta tang hian sipaite chuan mipui zalenna tih bawr vel chu an hrethiam chiah lovang tih a rinthiam thei mai awm e.